Elfie Mizo love story bunga na kol chu muang changin aron enga tlang phena tang chuan ni chu aron pong tial tial to aron chuana lam chu ka hoya mitlonga engam tok lek te hian ni chu ron lang to kamit ka han chinga van lam hoin jing borok thiang tak mai chu ka han hip ko ka film chu ron thole heu heu thin bok lomte achu kabula aron dinga thian voin chu elfin thumin cha sin khiti lai loka khiana thua kalo nga kang che ati che ania kai chuan ka hrialom nizan kha min ron hrila ka mu hre asin chuan kalai de tut boxia ka kal trap ma se ka mu chak to lutuk tho lomte bok chuan angai lutuk che lom ani po in amu chak lutuk che ama ang kha ni to lo adu lutuk che a omna hmuna chuan I om ve la na ngak le lutuk asin kei chuan ole lomte ka thian tha takini kalom lutuk ka han kalange phul him te takte te chu karap thesiau siawa ana anti aka hlau dewa wangin karap na dulawa dimte chuan ka kala thifim chu ron thole heu heu thin sawa samoi tak tak te chu an ri chia chia van leizola famur le changkak te chu anin chei kwal vel boka rala tang chuan kan thira elfi chu ka mu phak to a ka mu vele chuan ka mur chem chema abul ka thlen huna engtin nge ka ti ang o enge ka soi masak berang le abul ka nei tial tiala ka zam tu tul mai le ngal ka thoma hriat chuan kalamaron hoya anui sen sena iwaron thleng har ve ka ngak rei to lutuk chea kalo ho man lutuk che ania local ro kabula hian lo thula ka ti ngai na shelo chu kanui taringota ti chuan abula chuan ka thua ka kaukia alu ron ngata zoite te hian kan ti tia kan han nui le re thin bok chuti lai chuan kong kharon hong thom ka hria ka han har chuak hlula kong khar lam chu ka han mela keroi hian pa a ka chuak o hei I ei tur cho me fricha ka da ania bai o tunge moni chele pa a min la tinga mania enge mo he ina hena la omreng le nge kai hi om lawila kan hlim zo ka ngem ka kalbo ni chuan zalen takin ngei zong te chu nei le zok sila adule an kholama po kir le ang miang ka chuak photang thil chu thale vek mayang enge ti tur ber ka van shelo em khovela hian tunge ka nei ve ta kang le enge tuna hian dam thlak le na chan ka nei ta dam chan ka nei to emmoni le eng hian nge min la chel ve sham sham ni min chel to long mai sela ka wahan ti em kamu mangram kha khoya nge a om tak le mit ka han ching le lokanga ka tong le ma na le ma se mang siam tu ka ni silo tlailama chuan khoya nge mo ka kalang ni tia ka in kha boy ve lai tak chuan keroi ron lang thuta anunga chuan ni zana amut puipa kha na ron zui boka ina anron lu che chuan biak po kanin belawa sitting room lama chuan an lut phaya an na boy pui lai te chu an be ka tang chuan an la chhuaka an ti dun ngal mol mola ni zana an om dun dan vel ka mu ti ren an hri lo anom dan le an ti kal phunga chuan thian satli ame nia ni zana thil thleng te po kha an tan chuan thleng lo ang makani keroi tong mol mol lai chuan ka thir renga kanin ton tira tanga tun thlenga om dan ka te khinin atil ti thalo chu eng tia ti theinge ani ka chu chuak zo lova ka hre thiam lo tak zetani kai hian adu zong ka pelo nge niang le tin lo na tam tak chu ka nei nge yang keima hi ka thiam lo ani ang nge ka siam dang lam theilo thil ani zok ka thil mu le hria te chu na in she om hle ma se ka pom thiam angai si ni hi chutia tui taka anti ti lai chuan kero I chu aron hoya min ron bia pa a zanin chu chome tui deuh ka siam sak don che nia irila tram to em
kei chuan ai hei lom te ate ina cho ei turin min on soma ka va ei zok don moni le ka lo tia ani chuan ngati mo cho kan ei dun khat to sia zanin bak chu ka man le mu mal to om si lova an tia kei chuan huna lo om mayang in khata cheng kan ni hi huna lo om mayang hei tuna ka kal ngal mai don nia ti ba chong ka chuaka keroi bok chuan taka zana ka chuk le don nia min lo hak lo mai don nia kan boi rei le mai the nia ron ti le a lom te a chuan kong khar chu ron honga ka mela mu che chuan kalandana a riat viau nge ni ngati nge thiana i oma vanom lo mel ve kei chuan eng ti lo ve dik lo na ka nei po ka shelo ka tho ha chuak zo zo ti chau lo chu po ana salem lo keroi hi ala chuak de urengim a boi pui mu mal man me lo che ni hi nia ana hian in pumpek ema a tha phian mai a lima sumpo a thok chuak nem to asin lom te a chuan aniang a thok rim boka nupui fel takin neya iwan nei te cho i ei to em kei chuan ei to e ka e pe to lawang karil po atram lem lo lom te a chuan ole kha tv te khalo en la cho ka han ei ve nge lo thuro cho ai kham chuan kan chuak dun ta a kholaya income chung chuan mana tanga kan ti thin dan ang chuan kan ti dun le ta lom te a chuan thian keroi mi zia hi adang to khop mai zana te hian ron hot lai theilu tuka ingai te hi thave lo a thalo ve lo em ni kanu pui ni se he tiang hian ka tir mi alawang fa te po in nei ve don lo em ni kei chuan nia adik khop mai pasal thatak kan ni lo aniang nupui nei hi anuam chen zong chau kha ka lo nge to em mani don le nia fa chu nei lo ri kan lati ta kan nei ve vat mayang ka han ti taringota ani chuan fa chu nei vat ro ka lo om sak thinang cheu kari ruha le shom em laya ka thian lom te ka kenga ala om reng thei hi ka van lom em zanina chuan ka ngai em elfizuin mundang hundanga chuan ka kalanga chuta chuan he ka omna lei hi ka thei ngil to ang kadam chunga katana om reng le atop thlenga katana om chon chu lom te chau he lo ni ta ri hi hun rei tok ta kanin kom nuwa chuan anin lama chuan ka va thla a ani ka thla zo chuan efi an zal na mun thlan mol chu ka pan ta a thla ala lang lawa athim khupa thlan mola chuan indap chopin elfi thlan om na mun chu ka thleng ve thei ta rama chu thlan bula chuan ka thu a elf zanin chu ikianga karon kal ve to don sin min lo mu em i thlan bula ka lo kal le asin tun tum chu avoi ni na ni boka min du ve zia thu chau tal chu min shil ve to don nia ader dal po in min chang la kati chu chau po chu kamamo ani immangai na em chu kala phun ngam lafa ma se tlem te tal po in min ngai to zia ti lang ve hramang che a thlan bula chuan ka thing thia kamit tui chu afar zunga he kan chen na lei hi kan tan chuan dan naramani a kan tan a siam le ruat ani ve lo niang tutro kan soi thin mun danga chuan dan na om to lawang tiro ama khan run zui ve ngal mai om che kania ma se hei tu na karon kal to don ania ka bok thlopa kamit ka ching ta ria ya kan har chole chuan ni chu lo tlang sang to hle a rom ngo hnuai chu thlifim chuan ron fang kwala nimte le thing na te chu a chem ri senga thing zara te chuan savamoi tak te chu an fu kwala thlei te chu an lo in koizar zorboka mon nuam ngei mai thing bukara tang chuan ni zung chu ron lang siar boka ti chuan ka kal zela tlema thil lai deuh ka han thlen chuan phul mun hi lo lang theia ka han thlir chho chuan tu emo hi ka han hmu a elf ngei kha ni ka ring ta a ka han kal nei chuan kalamaron hoya elf nge lo ni mong changin min ron pana ka hne na ron thlen chuan kan in nui seka in thalel takin kan in ko ta vonga
le ti khan Elfie Mizo love story chu alo top ta a ilongai bung khata tanga bunga na thleng ilongai thani chon ngei nom len ngei nomi ti le ti lo te comment na khan mi lo chan saka mi lo je sak turin karun nge chewni